Hranghlei tum kawng bung sawmna. Mualpui pasal tha ten Zachawnga pasal tha te an tuk zal a, Mualpui khua an chhanhim takah chuan Mualpui khua mite chuan an lalnu Darhniangi huaisenna leh remhriatna te, a mite leh khua a hmangaihna te chu an ngaisang zual em em a. Chutih rualin Lianvunga pawhin Zachawnga pasal tha te nena an inbeih tum a, a thiante tana nun hial hlan ngama a huaisenna leh a thiante nun a chhan avanga tumah thi awm lova an din theih phahnaah Lalfapa a nihna chu a vawng nungin Lalfapa ni awm reng a nihna chu an chawi mawi a, an fakin an zah zual phah hlawm em em a, chutih rualin an ngainat zual phah em em bawk a ni. Tichuan le an kum tin danin lo vah an han zo va, khua a lo thal chho va, chap a lo char a, chap char kut hman hun pawh a lo hnai zel a. Chumi kum tak phei chu an lo ral tit rukna ber, Zachawnga laka khua a him tawh vanga an ral muanna pawh a kal a kim tawh vangin Thinlung dam leh vei dang nei lovin hahdam leh thlamuang takin kutpui an ur thei a. Chu chuan mitin mai chu a hma ai zawnga inpawhna leh inthian thatna kawngah a ti nghet zualin an inlungrualna pawhin a ngheh zual phah em em bawk a. Chuvang chuan an khua mualpui run a nih hnua Zalenna famkim nena chapchar kut an hman leh hmasa ber tur chu khua an sah tir atanga la awm ngai lo khawp a hlimawm leh nuam a hman theuh an tum hlawm a. Chu chuan mitin mai chu kutpui ur kawngah thahnem a ngaih tirin tlangval te pawh kut sa zawngin an liam duak a. Sachitin mai nena kut chu hman an tum em em hlawm mai a. Nula te pawhin kutpui hun atan tiin thingtuah an lo phur khawl tluk tluk bawk a, in tinin an zawh leh neih ang tawk a tam thei ang berin zu an sa leh lung hlawm bawk a. Naupang lam chenin anmahni phak tawkah an inpuahchah mup mup mai a ni. Chapchar kut hi kut an neih zingah chuan a ai ropui leh thlakhlelh an neih loh avangin Chapchar kut hman hun lai hi chuan tumah in khaw dang a zin leh hmun dang a lo awm bo daih te chu an duh lo va. Chu hunpui chu a nuam thei ang ber a, am taka hman an tum tlat vek hlawm a ni. Chutih hunah chuan tlangval ram lamin a koh ve vak loh, ram va chal ve lo, kut sa zawng ram chhuak ve lo, Zawlbuka kai tlangval te lah chuan nula rima an chhuah hma hian Seki khawngin khuangte an beng a, chai hla sain Zawlbuk chhungah chuan hlim tak maiin an zai a, an chai tluk tluk a. Lenglen arin a rawn thawn hma zawng chutiang chuan an ti a. Lenglian ar a rawn khuan hnuah erawh nula rimin an chhuak leh dial thin a ni. Mahse, an lo lunglen zual a, an zai a tui a, an lo chai tui laklawh chang te erawh chuan Lenglian ar pawhin a a thawn tawp zawh loh khawpin nula rim thulh thakin Zawlbukah chuan an chai dup dup mai thin a. Chung an thawm ropui chuan khawtlang nu leh pa te lung a ti lengin an khawhar hnemtu a lo ni a. Zawlbuka tlangval rual zai te chu tap kiang atang hian zawi te tein an zawm ve dap dap mai thin a ni. Chutiang reng reng chuan Mualpui khuaah chuan chapchar kut chuan an thinlung a luh a. A lo thlen hun nghakhlel takin a lo thlen hma zawng atan an ur lawk zan tin hi a ni hrim tawh mai a ni. He hunah kher chuan an kut ropui ber tih takah nula leh tlangval te pawhin a zalen taka an vanglai am taka an chen theihna hun a ni a. Naupang lam lah bang lo. An hun hlim awm chen a, zulawm ina hlimhlawp an lo bawl ve theihna hun pui a ni a. Nu leh pa tar lam chena an hun nuam leh thlakhlelh ber a nih vangin an hawiher leh chet ze kawngah reng reng chuan kut ur hmel hi an pu thup vekin an hmel a hlim sar hlawm vek mai hian a hriat a. Chu chuan he kutpui hi chu an ngaihluin. an nghahhlelh ber a ni tih a lantir chiang em em a ni. Chulai karah Mualpui khuate tan bik ngat phei hi chuan tun tum kher phei hi chu kum tam a ral hnua ralmuang leh lungdam dapa an hman leh theih hun hmasa ber a nih vangin an ngaihhlutna a zualin an nghahhlelh a zual em em bawk a. Chapchar kut zet hi chu Kut dang ai ropui leh nuama hman thin a nih avangin a uar deuh khuate phei chuan ni tam an hmang a. An chap ruahin an an sak thleng rawk teh a, hmang khuate pawh sawi tur an awm tawhin lo hal tlai leh buh chi thlak tlai phah rawk khawpa kut hmanga intawl len ta chiam khuate pawh an awm. Khaw pakhatah phei chuan chapchar kut an hmang kha an lo hmang tui lutuk a. Lo hal an thulh thak a, lo pawh nei lovin kut hmangin an kum tuan thak a ni awm e. Kut an hman zawh meuh chuan khaw thenawmte buh hmin vakiin a thliah an put darh kha an khuaah a rawn tla a, tah chuan lo pawh nei hman lo khawpin kut hmangin an lo kum tuan reng a ni tih an hre chhuak ta chauh a ni awm e. Tichuan le Ṭau thla a lo her chhuak a, chap pawh a char ṭhat vang lai tak a rawn nih chhoh ah chuan le an lo nghah fak leh nghahhlelh ang ngeiin kut ni chu a rawn thleng ta a. Zingkar varṭianah hian tlang au rawn avin Khaih khaih khai, kut ni kan lo thleng ta a, kut chhung reng rengin mitin chhung tinte hlim leh lawm taka awm theuh tur a ni. Tin, mi tumah inhngirngho leh inngeih lova awm lovin, inpawh leh lungrual taka awmin, mitinin hlim leh lawm takin, am takin, thlamuang leh nuam takin kan hmang theuh tur a ni, tiin vengtin suar tluanin a au kual zak zak a. Hemi tuk, kut tukah hi chuan tuk dang ang lo takin tlangau meuh pawh hian au nawmnah leh fiam nawmnah te, tawngkam chhe tleuhna leh riamna tawngkam ti reng reng dawng lovin a kalna chin apianga mite chuan kut puala an zu sak chu lo siak chhuah sakin a thlum tha chu an lo tulh awk awk hlawm a. Duhsakna leh malsawmna tinreng dawngin a hun a hmang tuk pum deuh thak mai a ni. Chu hunah zet zawng mitin maite chuan an dam chhung khawsak ngaihtuah a, an thawhrimna leh an hna tul te chu hluihlawnah dahin kut lam hawiin an rilru chu an seng theuh a, an thinlung chu a zangkhaiin an hlimna leh lawmna par tlan turin an sangmar sauh sauh a, an phur surh hlawm a, an zau thau eng thawl hauh vek tawh a ni. Chutah kut ni hmasa berah chuan Lusei ho vawk chu a ngek ruai ruai hlawm a, Lusei in kawt tin mai chu vawk rawhna khuin a bawh paw chek chuk a, lei ka tin mai chu vawk thi in a hual sen ngiai nguai hlawm a, tualah lah naupang ho chu saphing ham puar hmangin an lo infiam a, ui ho lah bang lo sathem leh ruh inchuhin an intai ngur char char a. an insual leh rap rap thin bawk a, chu hunah kher chuan khua chu a reh lovin a pui hian a pui hulh mai a ni. A tuk a lo ni a, tlang au rawn au lehin chu ni chu ralte vawk talh ni a nih thu leh Mitin te chu inlungrual hlim tak a awm a, tumah inhngirngho leh intai zawnga awm lovin an hun chu zalen leh am taka hmang turin a ti zel bawk a. A kalna chin apianga mite lah chuan an zu chu lo intirin duhsak takin eitur tui tha tha chu an lo pe zel bawk a. Tlangaupa chuan chung duhsakna a dawn chu lawm takin a pawm zelna a, a dawngin a eiin a inseng ang lo a ni. Chumi nia Ralte veng lam kawt thler tluan mai chu vawk rawhna khuin a zing paw chuk mai a, in tin mai kawt lah a hma nia Lusei ho vawk talh li ang thovin vawk talhna hmunah a chang zo va, luhka tinah chuan vawk thisen a luang sen ngiai nguai mai bawk nen, khaw chhung chu vawk rawh rim leh thisen rimin a khat a, a hmui thang huam mai a ni. Kut hma hruai Lusei vawk talh ni leh Ralte vawk talh ni a her liam a, ni thar a rawn her chhuah leh chuan. Chu ni chu an ni nghahhlelh ber mai. Milian leh rethei te pawh huang khat a leng a, duh tawka buh chang rum leh sa an inhnawh ni, chhawng hnawh ni chu a ni a. Chumi ni, chhawng hnawh ni chawhma lam zawng chu mitin te chuan an thuam neih that ber te tihfaina hunah hmangin chawhnu lama an hun hman tur chhawng hnawh leh a hnu lam zela an kut lawmna hun ropui hman tur ngaihtuahin Thlahlel lawk leh zau thaua phusa hulh hulh chungin hlim takin hun chu an hmang hlawm a. Chutih lai chuan Lianvunga pawhin a thuam neih that ang ang te chu tifaiin chhawng hnawt tura lungdawh lam pan hun nghakhlel tak chuan a hun chu a hmang eng thawl em em a. Mahse, Lehlamah Lalnu Darhniangi ve thung chu a pasal Thanghlira dam laia chapchar kut an hman lai, duhthusam kima nuam leh engthawl taka kutpui an lawm lai te chu a ngaihtuah a, hlimna leh lawmna hun mah ni sela nunhlui leh sul hnu te chhui kirin a mitthla a a pasal Thanghlira suangtuahin khuarna avang chuan a van ruai thung a. Chu khawharna leh lunglenna chuan a vel a, a mittui te chu a rawn luang leh ngiai ngiai thin a. Chutah, Aw, hringnun khawhar thlak leh nun rawng karah hi zawng mittui chauh hi a chhawktu ni tura huang tau thei awm chhun a ni lek si a, tiin a phun leh sap thin a. Chuti anga khawhar taka Lalnu Darhniangin mittui nena hun a hman mek lai chuan an bawihte an rawn lut a, an zinga mipa pakhat Lunghnema chu Lal inah chuan rawn lutin Lalnu chhawng hnawh sa hi lungdawh tharah nge ni a hlui zawkah kan chhum dawn? Lungdawh hlui zawk khu a hmun chu a zau nuamin a thaw veng a, mi pawh a dawl hnem thei zawk dawn a, tiin an ruai buatsaihna hmun tur chu a rawn zawt a. Lalnu chuan, Lungdawh tharah khan ni zawk teh se, kha kha Vungapa tana ka lungdawh a ni a, Kha hmun kha tun tum atan chuan ni teh se tiin a chhang a. Lunghnema chuan, Aw le, lungdawh tharna hmun chu milian dangte pawhina ruai buatsaihna hmun atana an hman a ni hlawm a. Chhawnghnawh kawngah pawh tal hrang a, a bil bik a interek hrang ang a lang bik lovin a awm thei ang tih leh chhuah a rual zui leh nghal a. Bawi dangte pawh chuan zui chhuak ve nghalin Lalnu lungdawh thar lama sa chhum tur chuan an liam zui ta nghal a. Chutiang bawkin milian leh neinungte pawhin tlaia an chhungkhat lainate nena ruai an ṭhehna tur sa an chhum a, an ril luih hlawm a. Chu hunah kher chuan mitinte chu an eng a thawl em em vek a. Tunhma buaina leh inrem lohna nei chhungkuate pawh Tun hun chu inremna leh inlungrualna hunah hmangin an inkara thu leh hla chhia awm thin zawng zawngah inngaidam tawnin an thuchhia hla chhia tih thata siam thatna hunah an hmang a, hlim leh lawm takin inpawh leh inngeih takin an awm phah a. Chu chu he kutpuiin mitinteah malsawmna a thlen tam tak zinga pawimawh ber pakhat niin khawtlang nunho kawngah pawh Nghawng tha a chhuahna a lo ni a, kutpui tihlutu ber a ni a tih theih bawk awm e. Chapchar kut hian boruak tha leh malsawmna tam tak a lo thlen tawh thin angin tun tum chapchar kut boruak avang hian thil tha, thil ropui deuh mai pakhat a thleng a, chu chu Mualpui khua hi Zachawnga'n a run a, A fapa Zahuma a thut tir hma, hlim leh muang taka an lal Thanghlira'n ro a rel lai ata tawh lo thlan chungchanga thubuai hla buai nei a, chumi avanga inhal zui chho Kaivunga leh Neihkima te pawh hemi tum hian an inkara buaina leh inrem lohna awmah inngaidam tawnin an inhmel huatna leh inhal tlatna te chu dah bovin inrem takin an awm chho leh ta a ni awm e. He thil Kaivunga leh Neihkima te inhal chhohna chhan bul ber hi chu lo thlan hun Lalina puan a, lo thlang tura ram lama an han liam chu Kaivunga leh Neihkima te lo thlan tum hmun chu a lo inang reng chu niin Kaivunga hian a lo thlan tum mual mum tha deuh mai chu. Chhimchhawng lam atangin a ri tur chinah perh a tar kual zel a. Chutiang bawkin Neihkima lahin Hmarchhawng lam atangin chu mual bawk chu a ri tur chinah perh a lo tar kual ve bawk a. Chutia lo thlan inang dun ta chu an perh tar kual chu a tawpah an intawng ta hlawl mai a. Chutah Kaivunga chuan, E khai Neia, hei chu a hma pawhin i kiangah ka sawi tawh a, hmun dang i thlan mai a ngai ang tiin lo dang thlang zawk tur chuan a han ti a. Mahse, Neihkima chuan ral atangin duh lai a pawm ngawt theih hleinem, ka thleng hmasa zawk a, a leilung pawh ka rap hmasa zawk bawk a, chuvangin hmun dang i thlan a ngai zawk ang a lo ti let ve tlat bawk si a. Chu mual kher lah chu a ram a thain maute chu rawn al tiat tiat hian an ding chawm vat hlawm a, a leilung lah chu a dum hian a dum chual mai bawk a. Han en reng rengin a ram chu a tha a ni tih leh a mual han parh danah te lah buh hlawk duhna tur hmun tih hi a hriat em em mai bawk si nen. Chuvang chuan a tu ve ve mahin a chantu leh changlotu nih chu an tum tlat lo va, inkiana a kiang zawk a tan chu an tum bauh si lo a ni. Nakinah phei chuan an ram inchuh chu an inhnial thinrim chho ta a, an boruak chu a sangin an thinrimna pawh chu a nasa chho ta telh telh a. Ngaw chhungah chuan patling pahnih chu thinrim hmai sen inhmuhin an chemte chuan an intin ta uaih uaih mai a. Chutah Neihkima thinrim khaw hmu lo leh Kaivunga laka chungnung zawk nih tum lutuk chuan, In nu hi tlangnuam ka per kaipui hnu a ni asin, chuvangin ka lakah hian tlawmin hmun dang chu pan zawk mai rawh tiin a tawng el ta mai a. Chu a thusawi zet chuan Kaivunga thin chu a kheiin, Chuti anga mi han tih mai mai ni, nang pawh Ngalkaia hi i fapa a ni chiah emaw chu? Tih leh Neihkima fapa Ngalkaia kut zungpui phir ang chiah a, a kut zungpui phir chu a lek khum ve ta va va mai a. Chu chuan an inkar boruak chu a ti alh zual leh ta a. Chuti anga thinrim eng phiara an inchhan dun hnuah chuan tawngkam ringawt chuan engmah a sawi fel theih dawn lo a ni tiin Neihkima chuan Kaivunga chu a hrawm lawk a, a hnung lam awih tlan deuh laiah chuan a vawrh thla ta nawk mai a. Chutah le Kaivunga chu rawn tho chhuak leh thuaiin a rawn tlan chho va, Neihkima chhipah chuan chem tlum hmawk khawp a sah tumin a han vai nghek mai a. Neihkima lah chuan chuti anga Kaivunga'n chem a sah tak tak ngam a rin loh avang chuan a chem pawh chu a lek kang ve duh lo kha a ni a. Chuvang chuan Kaivunga chem rawn thlawk chu a lo per sawn san hman tawh si lo va, a lo danna tur chem tak ngial pawh a lo ken lo avang chuan a lawng tawp a, a lu in Kaivunga chem chu a lo dawn ai chuan tiin a kut pahnih chuan a lo inveng ta ngawt a. Kaivunga chem lah chu a hriam tha mai si nen, Neihkima lo indang veilam chu a lu nen chuan sah chilhin a kut zung te leh a u chu a sah chhum sak hmawk mai a. Chumi tlangthla chuan a chhip chu zungli bawk awm lai tura thui hian a zu sah thler sak bawk a. Neihkima na tih chu a ṭe thawt a, a kut tanga thisen rawn chik chhuak zur zur chu dawm phui tumin a dawm nghal chawt a. A chhip kak duai lam atang chuan thisen a rawn luang chhuak nguah nguah bawk si a. Chutah Kaivunga chuan, Khawi nge helai hmunah hian i ruang hi kan phum bo nghal lo lo ange tih leh sah a han tum leh a. Chu veleh Neihkima chuan a hneh dawn lo tih inhriain Kaivunga thinrim insum theihna in a kian san tawh kutah a thih mai loh nan tiin a hnung lamah chuan a zuang thla zawk a. a tlan chhe ta chawn chawn mai a. Kaivunga thinrim tawh laklawh lah chuan chhuah tum lo tih hriat tak hian khawi hmun pawh tlan thleng rawh, ka tawn chilna chin chinah che bung thumah ka chhuah dawn hrim hrim che tiin a hnungah chuan a um zui thla nghal ve a. Chuti anga Neihkima hliam tuar tlan chhia a hnunga Kaivunga'n thah tuma a um zui chu midang lo thlanga kal ve te chuan an lo hmu hlauh mai a. Tichuan, Neihkima chu Engtin tin emaw lo humin Kaivunga thinrim pawh chu an beng dai thei hram a. Tichuan, Neihkima hliam te chu a thuk deuh avang leh thisen a chhuah hnem em avangin an bawihsawm nghal zung zung a, hlang siamin an zawn haw ta hial a. Chuta tang chuan Neihkima leh Kaivunga te inkar thu hi a tha thei ngai tawh lo va, chu chuan an chhungkhat laina te ah a kang kai a, chhungkua ve ve chu in epin an inhuat kumhlun phah ta reng a. Mahse, tunah chuan he hun chapchar kut hian an inhuatna lak atangin inremna a neih tir a, chhungkaw inhal kumhlun ni thin kha ruai khat kil ho turin lungdawh pakhatah ruai sa te hial an chhum ho thei ta a. Chu chuan i chapchar kut hian malsawmna leh inremna a thlen theih dan ropui tak chu ni. Chawhnu a lo ni a, chhawnghnawt turte chuan lungdawh an pan khawm ta sang sang hlawm a. Chutah le Lalnu Darhniangi chuan, Aw le, ka khua leh tui duh tak teh u. Hei Zachawnga'n min run a, mahni khuaah pawh mikhuala kan awm reng tawh hnuah Tunah mahni khua a neitu nihna kan chang leh ta a, mahni khua neitu nihna kan chan leh tak hnuah pangngai taka kut kan hman leh hun hmasa ber a nih avangin kan kut hman hi urhsun leh hlim takin engthaw leh zalen takin kan hmang theuh ang a, he kutpui chhung la na na hi chuan Tu pawhin hlimna leh lawmna lam chauh lo chu eng thil mah a ngaihtuah tur a ni lo vang. Tunah hian ruai thehin chhawng kan hnawt ang a, chhawng kan hnawh zawhah mualah kan tlang nghal dawn nia a han ti a. Tichuan ruai chu an theh chhunzawm ta nghal a. Ruai theh a hlim taka chhawng an hnawh zawh tlai ni tlak dawn suar suarah chuan Lalmual lam panin mipuite chu an thawk chhunzawm leh nghal a. Tlai atang chuan nula leh tlangvalte chu chaiin Lalmualah chuan an su dual dual a. Chutih laiin upa lamte pawhin dar khuangte tumin chai ho chu an lo pui bawm a. Mual sirah zu bel an chhawp lung a, nula tlangval chai tui hal apiang chu an tulh bawrh bawrh a. Chu hunah kher chuan mitin mai chu an hlimin Lalmual chu a kur hian a kur dulh dulh emaw tih theih turin an chuan hne em em mai a ni. Zan a lo ni a, Lalmualah chuan meipui an chhep eng hluah a. Meipui engah chuan nula leh tlangvalte chuan an vanglai hun chu am taka chenin zalen takin an chai dup dup mai a. Chu zana an chai chu an tana chai pawimawh em em a nih avang chuan tlaivar zawh ngei an tum tlat a. Chuvang chuan an hun tawnah chuan hlimna leh lungawina chauh lo chu an thinlungah eng thil dang mah a leng tawh lo. Chu zana an chai tlaivar zo lo a nih hlauh erawh chuan a hnu zelah an chai leh thiang tawh dawn lo va. Kut hun chhung zawng chu an chai tawh dawn lo a ni. Chuvang chuan Lianvunga leh Hratchhunga te pahnih pawh a tuk lama an la chai chhunzawm zelna turin chu zana an chai chu tlaivar pui zo ngei turin an phur dun sur sur hle a. Rei tawk fang nula tlangval rual te chawl lova an chai a, an hah deuh tawh hnu chuan pa ho leh nu ho te chuan Nula tlangval te u, in chai rei tawh in in chau tawh ange. Kha, in chhawl hal kha hei hian lo chhawk rawh u, tiin zu an lo thal sak a, an lo tulh bawk a. Chutih lai karah mipa naupang te pawhin chai ho chu a chhawl hal apiang tul atan zu an lo chawi kual ve reng bawk a. Chutiang a zan khua an chai hnu khua a lo varah chuan nula leh tlangvalte chu anmahni in lamah theuh hawin Lianvunga leh Hratchhunga te pawhin Lal in chu an pan dun nghal chawt a. Tukthuan eikhamah chuan Lianvunga chuan, Chhunga ka nula khek tur te pawh an kim tawh hlawm ang chu maw? Titeh, zupui ni chen turin kan zu bel te hi i han pu chhuak dawn ang hmiang, tiin zu bel chu a chawi nawlh a, a pu ta lu lu mai a. Chutiang bawkin Hrat chhunga pawh chuan zu bel chu puin a zui chhuak ve nghal bawk a. Nakin deuhah chuan an khaw nula hmeltha Thangpui te in chu an thleng a, zu bel nen chuan an inzui lut dun nghal lu lu a. Chutah lo thleng hmasa te chuan, E khai, kan lal fapa meuh pawh a lo thleng tawh a ni a, khawiah nge kan nula te hi an va rawn thleng kim har ve mawle? tiin zu in an chak tawh thu chu an lo aupui lang lang hlawm a. Zupui ni a ni bawk a, he ni ah hi chuan tlangval te chuan tu mit mai mah veng lova zu an intheih hun a nih vangin duh tawk a han chen chu an thlakhlelh ber pakhat a ni a. Chumi piah nula te pawhin hemi ni ah kher hi chuan tlangval te mit mai veng lova inrinna zu an inve theih avangin a hmei a pa tumah bang bik lovin zu chu an in vek thin a. Chuvang chuan chu ina zu ina zai tur te chuan a thleng hnuhnung te rawn kim hun chu an nghakhlel em em a, a chhan pawh an tel lova zu lo in a thian loh vang a ni. Nakinah chuan nula tel tur te leh tlangval chu ina zai hun hmang tur te an kim ta a. Chu veleh tlangval zinga val upa lam te chuan zu chu Sekinova an han thli a, an han insem kual dan dan a. An chan kim a, an lu a hai deuh chhalh tawh hnu chuan Seki te khawngin khuang an beng a, zai chu an tan zui ta nghal a. Chutia an zai chu a lo tlai telh telh a, an zuin a thawkna telh telh a. an lung a leng telh telh bawk a, an hlim telh telh a, an thawm a tha telh telh bawk a. Nakinah hlim taka an zai dap dap lai chuan tlangval pakhat hi a rawn ding chhuak a, chhuat dungah chuan a han lam ta dar dar a, a kianga mite chu kai chhuakin inche lawih lawih khawpin an han lam teh reng a. An thawm chu a pui hian a pui hulh mai a, mahse nula te chu an lam ve ngai lo avangin tlangval te chuan an han inkar cheh chhawk vei thul. Chu hunah zet zawng damlai par hi a vul mawi chuang bik a, an hlimin nuam an ti em em mai a ni. Tlai a lo nih chuan nula leh tlangval te chu an zaina in atang chuan rawn chhuakin Zai pah zelin Lalmual chu an pan khawm leh ta sung sung a. Lalmuala nula leh tlangval te an chhuah khawm kim hnuah chuan chai chu an han tan leh ta nghal a. An ri leh ta luih luih mai a. Chu an chai ke pen velah chuan Lalmual chu a khuk hian a khu rum rum thei hial a. Mahse, chutiang te zawngin a tih buai phak loh hmunah lengin Hlimna leh zalenna thinlung bak delhtu awm lovin an hlim lai chu an chen hulh hulh mai a ni. Hemi ni hian nu leh pa te pawhin an zu sak chu pu khawm ve bawkin an siak tling lung mai a, an duh tawka inin zai leh lamin hun an hmang ve bawk a. An phak ang tawka nuam leh hlimin chu hun chu an kurpui nasa ve em em bawk a. Chu hun zet zawng nuam an tih dan berin an hmang a ni hawt mai a, khaw chhung chu zai thawmin a khat mup mup hi a ni ber mai. Chuti anga ni sarih chhung zet kut hmanga hlimna vawr tawp an chen hnu chuan kut chu a lo tiak ve ta a. Kut tiak tukah chuan nula leh tlangval te chu an kut hmang chai leh lam vel avang chuan an chau ve hnawk hlawm a. Chuvang chuan tumah hna pawh thawk lovin kut tiak tuk chu awmni khamna hunah an hmang a. Chutia awmni an han khamah chuan Lianvunga chuan hrat chhunga hnenah, Kut tiak tuk awmni hi keini chuan Sangkhuma khua zinna hunah kan hmang hlauh dawn em ni ang? Sangkhuma khua a ka chhungte pawh an ngaihawmin chanchin inhriat a awm si lo nen An dam nge dam lo pawh hre lo va, hei chen han awm chu a hreawm ka ti riau mai, a ti a. Hrat chhungah chuan Lianvunga chuan Sangluri a ngaiin a thlahlel ve hle tawh a ni tih chu a hriat thiam pui hle a. Chuvang chuan Lianvunga sawmna chu pawmin Sangkhuma khua zin chu a hnial loh thu a hrilh a. Tichuan, tukṭhuan ei khamah chuan Sangkhuma khua panin an chhuak dun ta nghal a. Kawng zah ve an kal tawh. Sangkhuma khua pawh chu ralah a lang viai viai thei tawh tihah chuan khaw chung zawna meikhu inkha chuan ur maiin van lama pan ding chho ngut ngut mai chu an hmu ta phut mai a. Chu veleh Lianvunga chuan, Cheiraw, enge ka hmuh hi? Sangkhuma khuaah kang mai a chhuak em ni dawn le? a han ti a. Hratchhunga chuan, Khaw kang an tuar a nih mai hmel mang e, tiin a lo chhang a. Lianvunga chuan, Chuti a nih zawngin an khua chuan chhantu a mamawh ngei dawn a nih chu. Mahse, khaw kang a lo nih vaih zawngin khuaah kan lut ngam dawn em ni? a han ti leh a. Hratchhunga chuan, Luh ngam loh a awm dawn em ni? Khaw kang a awm tih hre lotu chuan khawi khua pawh Eng ang pawhin lo kang sa teh mah se, a luh ngam loh chhan tur a awm hleinem, a lo ti a. Lianvunga chuan, A nih chuan ti teh, i han chak deuh teh ang, tih leh a hma aia chak a kal chu a han rual a. Hratchhunga chuan a zui hlawk hlawk a. Kal pah chuan Lianvunga chuan Sangluri te pa fa ringawt chu a ngaihtuah a, an ina kang ve angem tih leh an dam khaw chhuak angem tih ringawt chu a ngaihtuahin a rilru chu a nuam thei hauh lo va. Chuti anga chak taka an kal a, ni a tlak dawn ruaiah chuan Sangkhuma khaw kawt chhuah chu an thleng ta a, kawt chhuah atang chuan uluk leh chik tak hian khaw chhung chu an han thlir leh te te a. Chutah khua chu a kang ngei a ni tih hai theih rual loh hian an hmuh theih chinah inding pakhat te pawh hmuh tur a awm lo va, mei vap varin a bawh luai vek a. Khaw chhung lam thlir vang vang pah chuan Lianvunga chuan Khaw kang ngawt zawng a nih hmel hauh lo mai. Han ngaithla mah teh, thawm reng reng hriat tur awm lovin khaw ram ang maiin a reh in a reh duk ringawt mai a han ti a. Hratchhunga chuan a beng chu uluk takin a han chhi ve a. Lianvunga sawi ang chiah chuan khaw chhung atanga thawm rawn ri chhuak reng reng hriat tur pakhat mah a awm lo va. Mak tih leh hlauthawng rut taka Lianvunga melh pah chuan, E khai, khua rel a kang zawng a nih hmel hauh lo mai, ti teh, i lut vat teh ang tih leh kal chu a rual ta nghal a. Mahse, Lianvunga chuan hrat chhungah chu zui mai rih lovin a suangtuahna ramah chuan chengin Sangluri leh a pa te chu engtin nge an awm ang tih a ngaihtuah a. A chhungrilah chuan hlauhthawhna chuan buanin a rilru kal thui leh kal bing lutuk chu han kal mai na chang pawh hre loin a ding deuh reng a. Chu chu hrat chhunga kal liam tur rawn leh hawi leh chuan a rawn hmu a. Chutia rawn zui mai lova a ding ngawi reng mai chu mak tiin, Vunga, Khata suang tuahna rama chen ai chuan a hmunah eng thil nge thleng tih hre tura khaw chhung luh vat hi a finthlak zawk a nia tiin a rawn au lang lang a. Chu chuan Lianvunga chu ti harh zawkin a inthing nawk a, rat chhunga chu a um zui ta nghal a. Khaw chhung an han luh chuan kawt chhuah atanga an hmuh a, in pakhat mah an hmuh loh ang tho khan Meikhu zing chu karah chuan inding hmuh tur reng reng chu a awm lo va, lal in chawpin a lo kang fai vek a, an kal zel a, khawlaiah chuan ruang an hmu ta zauh zauh a. An ruang hmuh te lah chu tumah an lu pu an awm lo avangin khua chu run a ni ngei tih leh ramsaka Tumah khaw chhunga hnutchhiah nei lovin nungdama awmte pawh an hruai bo vek a ni tih chu an hrethiam mai a. Nakin deuhah chuan Chawngzika te in hmun chu an thleng a, a kianga an lo khawsak reng tawhna anmahni in thin lo kang ral vek chu a ngaihna hre lo takin an thlir dun ngawt ngawt mai a ni. Chutah Chawngzika te chhek ina buh kang ut ruam leh la khaw vut vut chu Beidawn hmel taka melh chung hian Lianvunga chuan, Hetiang teh hrepa zah ngaihna nei lova ram sak duhtu hi mi dang vak an niin ka ring lo, a han ti sap a. Hrat chhunga chuan, Chu, han rinhlelh sa deuh i nei tihna em ni? a lo ti var a. Lianvunga chuan, Nunrawn kawngah chuan Zachawnga aia nunrawng hi an awm lo vang, a han ti leh a. A hmel chu a hma a beidawnna leh rilru natna khat kha thinrimna leh phuba lak chakna in a rawn thlak thleng a, a mitmeng te chu a ngainat awm lo em em mai a. Hrat chhungah chuan Zachawnga chuan he khua han runa han ram sak ngawt chhan tur a nei dawn em ni? a han ti a. Lianvunga chuan, Kha leh chen dam khaw chhuahna hmun atana ka lo khawsak tawhna a ni a. Chumi piahah a palai tirh pathumte hnu a tawpna hmun a ni bawk a. Chumi chungchangah chuan Sangkhuma lakah hian thinrimna tur tam tak a nei alawm. Ropara te thian ho lahin Zahuma kiangah an phatsan tawh bawk a. Zachawnga hian han run chhan turah chuan mawh tur a ngah thei viau ang a han ti leh a. Hrat chhungah chuan Lianvunga thil han chhui dawn vel dan chu a ngaihtuah chian hnu chuan Heti anga Sangkhuma khua ramsaktu chu Zachawnga lo midang an ni theiin a hre ta bik lo va. Lal in lam hawi chhoh vang vang pah chuan, Ka ring e, Zachawnga lo chu tumah heti anga chet han thawh tura hmel huat khua a nei hauh lo vang, engtin nge ni zel ang a han ti a. Lianvunga chuan, Tumah han tawm im bo va, Zualko tur pakhat te pawh awm lova inrut fai vek em maw an nih chu le a han ti vang vang a. A nihna takah chuan Lianvunga hian Zachawnga chu ringhlel viau mah sela mita hmuh a awm lo vangin a rinna chu a lo sual ve palh thei a ni tih a hria a. Chuvang chuan khaw mite zingah an run laia lo bibo hman tuemaw tal awmin chung mite ka atang chuan thil han chhui dawn dan tur hriatna tur tal awm se tih chu a ngaihtuahna awm ber a ni a. Chutia engtin nge hma an lak anga khawi lam nge an hawi dawn tih ngaihtuah an din dun reng lai chuan chhuah lam dai atang hian putar pahnih hi an rawn vak chhuak nawlh mai a. Chung mite a hmuh veleh chuan Lianvunga leh Hrat chhunga te chu an lam panin hmanhmawh takin an tlan nghal a. Chung putar pahnih te kiang an thlen chuan Lianvunga chuan, Ka pu, hei enge thil awmzia hi nia, tuin nge heti tak maia khua hi rawn hmaisa chu le? tiin a han zawt a. Putar pakhat zawk Zadenga chuan, Nizan zanlai pel tawh hnu kha a ni a, a rawn thleng thut ringawt mai a ni ti chauh a chhangin a han ngawi leh dat a. A mittui chu a han hui deuh pawp a. Lianvunga chuan, Chuti a ni maw? Zachawnga a ni chiah mai a lo ti sap a. Zadenga chuan, Vunga, nang a lo hum che avang leh a palaite hnu a tawpna hmun a nih avanga a thinur chuan Zahngaihna tel lovin min rawn run ta chiam mai a nih hi, a ti leh a. Lianvunga chuan, Mi dang him leh dam an awm em? tiin a zawt a. Zadenga chuan, Keini thian dun bak hi chu a hmei a pain salah an hruai vek a ni, an thah bang zawng kha chu, tiin a chhang a. Lianvunga chuan, Ka pa Chawngzika te pafa pawh hi salah chuan an hruai ve ang maw? A nih leh Lalnu leh Lalpa te hi a han ti leh zel a. Zadenga chuan, Aw, Lal ber chenin Chawngzika te pafa pawh tiamin an hruai vek a nih kha, tiin a chhang a. Lianvunga chuan, Engtikah nge khua hi an chhuahsan? a ti a. Zadenga chuan, Fehreh san lai vel a ni awm e. A nawlpui an hruai chhuah hun kha chu. Mahse, a hnukhawi dam chhuak leh biru, khua vak lut leh changa lo man tum erawh mi 20 rual dawn thaw chu an awm reng a. Nangni pawh hi an zinga mi ni turah ngai cheu in kan rawn pawh ngam lawk lo cheu a ni, a ti a. Lianvunga chuan, Engtia han bibo thei mai bik nge maw in nih le? a han ti leh a. Zadenga chuan, Khua an rawn run hlim hi ka zan zung pawna ka awm lai a ni a, inchhunga lut leh tawh lovin ka sahimna zawngin dai lam ka pan ta ni, tiin a chhang a. Lianvunga chuan, Luri te pa fa chu salah an hruai ngei tih chiang a maw? a han ti leh a. Zadenga chuan, Ka tar tawh ang aia ka mit hi a la fiah te a nih ngai chuan. An ṭingmit zingah khan an tel pa fa ngei a ni, a ti a. Lianvunga chuan, Aw le, kha hei hi ei ula, kan khaw lam panin kal nghal nal nal rawh u. Tichuan, ka nu hnenah khan he chanchin hi in hrilh ang a, amah bel tura kal in nih thu leh keini erawhin a theih chhung Zachawnga te uma kan kal tur i lo hrilh dawn nia tih leh eng emaw tramchhawl veng atana a fun sarep leh chaw chu a pe a. Chumi zawh chuan, Ti rawh le, kan Zachawng suak suala hnu chu i han chhui teh ang hmiang. A dam rei poh leh miten an tuar nasa ting mai dawn si a, tiin hrat chhunga chu a han melh a. Tichuan, Zachawnga um zui tur chuan an phek chhuak dun leh ta nghal a. Chutia Zachawnga leh a mite laka Sangkhuma leh a khuate nun chhan tuma an thawk chhuak dun chu thui pawh an kal hma a khuain a rawn thim hnan zui tak mai avangin kawng lakah chuan meichher chu an han puah dun leh nawk nawk phawt a. Chher thum ve ve an puah hnu chuan meichher chhiin a chak thei ang berin khawchhak lam chu an pan dun ta ngat ngat a. Chawlh det pawh awm lova chak theih tawpa an kal hnu kawl a rawn eng siar siar tan tihah chuan a hmaa Zachawnga pasal tha te nena an inbeihna lui kha an thleng a, chutah chuan an tuithawl te chu thun khatin hah khat dam chu an han thu chawl zawk a, tichuan an kal chhunzawm leh ta ngat ngat a. Chak theih tawpa an kal leh hnu ni suk chen a nih chuan an hma pahmei lo fing awm vel an thlen chuan ngaw chhunga tawng ri thawm an hre ta a. Chu an thawm hriat chu an lam pana rawn kal nge khawchhak lam pana kal an nih tih uluk tak leh chik tak hian an han ngaithla leh rih phawt a. Chutah khawchhak lam pan zawnga kal an nih leh an thawm chu a hla tial tial a ni tih an hriat chuan Zachawnga mite zinga a hnukhawi te ngei kha an nih ringin chuta tang chuan fimkhur leh zuala um turin an thawm pawh an dim zual sauh a. Chak tak si, fimkhur em em sia hrat chhunga hma kal thauh thauh chung chuan Zachawng ka pawi hi i sawi tam tawhin ka thisen luang hi i ti danglam ngun ta mawlh mawlh hle mai a, tunah chuan ka tawnna hmun hmunah che zahngaihna tel hauh lovin a ni, i laka ka thinrimna ka leih buak dawn ni a han ti sap a, a thinrim lutuk leh Sangluri a leinat thinlung inkawp rilru tawt up up chu a han hui leh pawp thin a. Hrat chhungah pawhin Lianvunga khawsak phung leh a phun ri sep sep atang chuan tun ang em em a thinrimna leh rilru hahna in a bual nat hi a la hre lo va, a thinrimna a hrik thlak huna a chet dan tur mawlh mai chu a ngaihtuah rauh rauh a. Chumi piahah Zachawnga laka phuba a neih a hlen hun tur chu ngaihtuahin a thinlungah chuan phuba lak chakna chuan a luah ngut ngut reng bawk a. Nakinah dumde ruang chen awm an zui leh hnu chuan ni pawh tla leh tawhin khuain a rawn thim hnan leh dawn ta reng mai a. Chutah zet chuan engmah ei lova kal dun ngat ngat an nih avangin an pum chu a ruakin an ril chu a lo ṭam ṭan ta a. Ṭam chhawl mai an hma bak tih a hriat avangin Lianvunga chuan Aidu zung leh thing zung eng eng emaw changel zik leh tumbu chen chuan a han vai leh te te a. An kawruak lutuk an hnawh khah hnu chuan thimin a bawm chian hmaa a thui thei ang ber kal hman turin chak takin an kal leh ta zel a. Chutia chak taka Zatchawnga mite uma an kal mek lai chuan an hma kawr tui awm lohna hmun kuam laia hmeichhe en chu an hmu ta a. Chu veleh Lianvunga chuan Aw le, tunah chuan thinrim zualpui hrik thlahna tur kan hma lawkah sawn a awm tawh e, a han ti sap a. Hrat chhungah chuan, I han piai ral thak mai ang hmiang, a lo ti ve bawk a. Anni pahnih hi thisena inzawmna nei an ni bawk a. Kawng tam takah inanna leh inzawmna an ngahin ralbeih kawngah pawh an chung chuang dun em em mai leh zel nen. Lianvunga hi ralbeih kawngah leh hriam han chelek kawngah a chungnung zawkna a. Hratchhunga hi a aia a nepna bik sawi tur a tam hauh lo. A nihna takah chuan Zachawnga pasal tha te nena Tuidam luia an inbeih tum pawh khan Hratchhunga hi awm lo sela chuan Lianvunga leh a thiante kha an tlawm ngei ang. A chhan pawh Zachawnga pasal tha te zinga palian zet zet panga lai kha chuan Lianvunga kha an chhaih chau ang a, a malmalin hneh vek dawn mah se a tan chungnun ngaihna a awm kher lo mai thei a ni. Mahse, Hratchhunga'n a rawn veng zel a, an inkawng a lo sial karah Lianvunga'n chungnun a hlawh zel thin kha a lo ni a. Chutiang chu ni lo sela, midangte kha chuan Hratchhunga dinhmun kha an luah zo hauh dawn hlawm si loh avangin an ding chang lo zawk ngei ang. Tichuan le, fimkhur leh thawm dim taka an veh phei tham tham hnuah kawr ruam ko an thleng phei a, chutah chuan Zachawnga pasal tha te mei enga an che vel chu uluk takin an thlir dun te te a. Chutah An vaiin mi 12 an ni tih an hriat hnu chuan Hratchhunga chuan silai kan hmang dawn nge chem tum nen kan bei dawn a han ti sar sar a. Lianvunga chuan silaia kan kah chuan Zachawnga te ho sal nena inkai hnawk duah ten kan thawm an hria ang a, kan thawmah ruahmanna dang neiin mi pawisawi lo ten nunna an hloh phah teuh thei a. A chhan chu silai puak thawm an hriat vaih chuan rilru hmanhmawhna in an khat dawn a, chuvang chuan kal chak ve thei lo nunau leh tar chak lo te kha a ti muangtu an ni dawn a. Chutah chuan Zachawnga chuan muangchan ai chuan a sahimna tura thah teuh a duh zawk ngei ang. Chuvangin mi paruk Inring lo lai te zawng kan huphurh vak dawn em ni? tiin a chhang a. Hratchhunga chuan, A nih chuan kan ṭhawng hmasa nge aw tih leh a chem chu phawrh a rual a. Zachawnga pasal ṭha mei enga thlamuang deuha thu awr awr ho lam pana tlan chhuk chu a rual ta nghal a. Chutah ral a lian e tih leh amah lo hnungchhawn zawnga thu nghawnga sah sak chawrh chu a han rual nghal a. Chumi zawm zat chuan Lianvunga pawhin Zachawnga uicho pakhat mah kha zuah in ni lovang tih leh rawn thawh a rual ve nghal bawk a. Zachawnga pasal tha te lah chu chutianga beih tawk thut tura inring lo leh thlamuang taka awm an ni bawk a. Tumahin an rawn beih let ve hman hma chuan Lianvunga leh Hratchhunga te chuan an vai chuan an tuk thlu phiar mai a. Mahse, pawi ta ber chu chanchin zawh tur pakhat mah an han zuah lo chu a ni. Lianvunga chuan, E khai, kan thinrim a leiah chanchin zawh tur kan chet leh zelna hrilhtu tur pakhat mah kan han zuah lo chuan min ti ar khaw thim dai leh dawn a nih hi, a ti sup a. Chumi pah chuan Zachawnga mite nunna nei tawh loa tlukaw kalh nul chu a thlir kual dan dan a.